He thawnthu hi hnehtu ngawi chawi chhunzawmna kha a nia. Amaherawhchu hnehtu ngawi chawi kan chhiar zawh khan ka chhiar chhunzawm hman ta si lo va, tlangval Arsian an chhiar leh a. Ngaithla tawh pawh kan awm mai thei a, chutih ruala kan sawi duh chu hetia thawnthu mi chhiar tawh hnu kan han chhiar thin hi an ni ai khan kan thiam ta lua e tihna lam ni lovin request a awm vang a ni tlangpui a. Tun tuma mi pawh hi U Zorini hnute ulh ri thei tawh kan tih kha kha khan a rawn sponsor a. Khawngaih takin Pu mah milu kha min chhiar sak la, tichuan i duh duh ka lei dawn che nia min ti vangin U Zorini pualin kan han chhiar dawn a ni a, lo ngaithla tawh kan awm a nih pawhin a thawnthu hi chiang tak pawhin kan hre tawh hlawm lo maithei a, uluk taka min lo ngaihthlak sak leh theuh turin ka sawm cheu a ni. Pu mah milu Pasaltha Sai Hmingliana thenkhatna. Biakchhawn, a sahua tai ngen mu khan a fuh lo a nia. Hei, en mah teh, a thi pawh far thla nual mai. Tih pah chuan Sai Hmingliana chuan nghalmal hliam hnu chu a liam thlakna lam pan chuan a thiante chhanna pawh nghak lovin a um thla nghal a. Lianhrima chuan, Kan mitfinga hi zawng hmakhalh hman hi ni pek lo ve. Titeh, kun du du lo khan liam thla ve nghal teh ang. Tih pah chuan a ke zungpui chuan Biakchhawna mawngah chuan an pir a. Biakchhawna chuan, Lianhrim, i ke zungpui lian deuh kha len viau lo teh. Sai hming lian a lah khu a kun leh da da tawh khu, tih leh lei thil a vawm chu rual a. Thing semual pel fel tawhin thing hnah thelh hun te chuan tho mit chhaih leh tho si a ti tamin a ti dam dup mai a. Nakinah chuan lengkir helin nghalmal hliam chuan khiang mual a lut ta. Saia chuan, Kan nghalmal hnu hian hmar lam a pan tlat mai, fimkhur taka kan chhui a ngai ngei dawn a ni, tia sawi lai chuan an piah ruamah chuan silai puak dur ri leh a chiang ngang mai tih thawm chuan a rawn zui nghal a. Silai puanna lamah chuan fimkhur tak hian veh phei them themin mual nuam nena an khawiin rihna chiah chiah chuan an nghalmal hliam hnun chhui chu mual nuam pasal tha ram chhuak pali te chuan an lo kap chu niin Sai Hmingliana thinrim lutuk chuan a silai cheng chun kau rapin Che tawh su, in sakah kha ka rawn chhui lai mek a ni e. Tina pan ta cheu cheu mai a. Mualnuam pasal tha ral hrat khawkheng, Leizo khua nana na chuan a hming cher ber a ni hial awm e. Tlangpianga chuan ngai pawimawh lo tih hriat tak mai hian, Nauteu ka rin ai daina lian tha mai. Sathel hlo dang chu ni dangah kan khek tawh mai dawn nia. Murlen ram val chin ka mit hian a hmuh phak chhung chu ka awm a ti nuam hauh lo mai. Haw teh u, a awi tlan lo lai deuh hi i chung u hmiang, tiin a naute chu an bia. A naute chuan mikhual tlangval a naupang tak pathum, silai cheng kau sa anmahni lam timna nei eih lova rawn tintute lam chu an melh hrek hrek hlawm a. Chutia Mualnuam khaw pasal tha che zia an han hmuh leh lek phei chuan Sai Hmingliana leh thiante thin chu a rim tlang a ni. Sai Hmingliana chuan, Pua, ka sawi kha la ngai reng. Kha nghalmal kha ka ngen mu tawng a hliam tuar a nih kha. I ngam chuan an hnuk sawn vaih teh. I lu kha ka kap darh vek ang, an ti leh cheu cheu a. Tlangpianga chuan, A eng nge maw khatia kan laka inthinrim em em mai chu i ngam a hnu rawn chel a. Chutih rual erawh chuan kei Mualnuam khawdai ngul hi min hneh chu ngai ang. Nangni Murlen khaw tui tlan ho hian in kuang lo in nawr tam mah mah a ni, tiin a chem chu phawrh ta. Sai Hmingliana chuan Mualnuam tlangval te chu melh ding ngar chung hian, In hotupa kha hlat ula, kha nghalmal pawh kha in kut hmawr pawhin tawk su. Ka thuin hnial a in tilui nih ngat chuan pial ral a in liam ang, tih pah chuan Sai Hmingliana chuan, Thiante u, a fawng chelhtu kan nih hi. Tawlh hnun tir ula, an hotupa saw kan sawi fel pui ange. Mi lo mit mei deuh dawn nia. Chutih rual erawh chuan an ni lam saw en ula. Chet thawh ngam hmel pu pawn awm lo ve. Ngalmal sawh kan hawn ngei ngei tur a ni, an ti sa sa a. Tlangpianga chuan, Naupang, mi hmachhawn chu i ngam leh tak tak si nang e, lo kal ta che, tiin a kut hlai tha hlep hlawp chuan a hma tlangval naupang tak pian inkhai thli zaih mai leh hmel fai veng vawng lamah chuan a mit mulian kelkul chu an len phei a. Saihmingliana chuan, In hotupa kha hlat ro ka ti ni lawm ni? tiin a silai chuan kap dawt mai a. Tlangpinga nau hruaite zinga pakhat chu ṭe ṭhawtin a malpuia ngen muluhna kaw phat leh thisen thar lam tak lo pu chhuak zawih zawih chu hup ṭat ṭat chungin an na lutuk zawng che pa tiin a rum ham ham mai a. Chu veleh Tlangpianga naute zinga mi pahnih chuan An sakah hlum chu hnaih ngam tawh hek lo le. An piah hlamli velah chuan an tawlh hnung dawr dawr a. Tlangpianga chuan, E, naupang, buaina chu i tan chhuak ta maw? han ti chang ratin Saihmingliana chuan, In lal inchhung atang tawh khan buaina chu in tan daih tawh a ni. Thiante u, a che che chu pialral a inthawn liam dawn nia, a lo ti khur dar dar a. Saihmingliana chuan, Pu a, mahni sahliam hup bet ngam lo khawpa dawi zep ka ni lo ve, tiin a hnung puak a kawl hnam chu a phawi ta. Lianhrima leh Biakchhawna chuan an thianpa chu a ruk tak chuan an hlauhthawnpui deuh a ni. Tlangpianga chuan hlauhna nei hauh lo a rawn pan tu, chu tlangval naupang tak mai chu ngun taka lo melhin A ke ler atang chuan chik zet hian an en a, a fu ke invuah fuh zet mai te chu a hmuh hmaih lo. A ke inle deh chu a rem leh rem loh an en leh zauh zauh a. Chutah Tlangpianga nena an inkar hlam thum vel a la niang tihah chuan, Che ta che, ti an ding datin, Mahni sa pawh humhim zo lo khawpa dawi zep ka ni lo a nia. Murlen khaw ram valh rawn dai luh hi sim tin nei dawn lo ve. Lo inring rawh, tia tlan kawi zawk zawk chung chuan Tlangpianga nghawng zawnah chuan a kawl hnam chu an vai a. Tlangpianga chu lo tawlh hnung dawrin a rawn khi chhuak heu mai a. Nava i rang ve phian mai a, tih zawng a sawi hman. Saihmingliana chuan bawh leh nghal zatin Tlangpiang a rawn inher tur, a ke vei lama sawn tur chiah chu a ke chuan Tlangpianga ke chu tha tawpin an thai zauh mai zawng. Tlangpianga lo rin loh leh beisei loh takin thil a thleng ta. Leiah chuan a bek hem chawrin a kawl hnam chu per ta nawlh mai le. Chu veleh Saihmingliana chuan hun tha pek chu sawi lo. Rang mang khengin Tlangpianga lamah chuan a dawk chhuak leh zawk a. Tlangpianga'n a kawl hnam a ban dawn lai tak chu va nang chingin Tlangpianga kut chu Saihmingliana chuan a ke chuan na zet hian an tum sak a. Chutah zawng Tlangpianga chu a rak ring te. Saihmingliana chuan a kawl hnama Tlangpianga nghawnga tin chilh pah chuan, Pua, i hun a tawp dawn. Chet thawh tawh suh. Murlen tlangval lakah i nunna awm e. Thiante u, kan sai rawn la ro le, an tih zawm zat a. Tlangpianga chuan, E, Nava, i duh phawt chuan ka lu hi la rawh. I che kha ka khan lo a ni lo va, ka che sual hlek cho a ni e. Pialralah ka lo nghak dawn che nia, an ti sup a. Saihmingliana chuan, Chuti ni hnu le, Murlen tlangval kawl hnam hi a hriam tha nia, Tiin Tlangpianga nghawng chu thisen per chuai khawp chuan a chhawk ta. A thisen per chuan Saihmingliana taksa leh a puan venah te chuan a per sen nuau mai ni. Tlangpianga chuan a ke khawng dat datin a zal ta. Saihmingliana chuan a naute lam chu panin, In hotupa lu hi pu mah ka danga mal chaw ka pe ang. Tikhan in khaw lam pan ula, In Lalpa hnenah, Kan pasal tha chu Murlen tlangval lakah tham ral ta in ti dawn nia. Heng inkhua leh kan khaw inkara buaina chhuak te hi in Lalpa rorel dik loh vang vek a ni. In nun ka zuah cheu hi lawm hle ang cheu. Kan khaw ram chinah inringin rawn rawlh leh nih ngat chuan thawt lawkna hun a awm tawh ngai lo vang. Ngen mu tuarin pial ral kawngka in pen lut dawn a ni. Tih pah chuan a malpuia kah hliam pa chu thip zet hian an melh a. Nang pawh thuawi tak khan awm mai mai lai him tur a nia. Ser nung dai tawh ngai lo tur ka hnut chhiah che a nih kha, tiin a inher hmak mai. Chutah han ding leh chatin Mualnuam tlangval pathumte chu rum zet hian an melh leh a. Sai Hmingliana hi in nun atangin a bo tawh ngai lo vang. A tawp nan, kan ram valh chinah hian in vai bel khu pawh cham tur a ni lo. In hotupa ruang pawh hi seng hawi a ngai lo vang. Ti hian a ram lam pasal tha te chaw ah hnut chiang cheu. Tiin tlang pianga lu chu a ipteah chuan thisen far tluah tluah chungan akin, Tiru i kal ang u le, tiin khaw lam chuan pan ta nal nal a. Kalkawngah te chuan Biakchhawna chuan, Kawng dang a awm tlat lo a tin ni thian pasai, ral lu lam mai ang aw le, tiin phur zet chuan khaw chhung chuan pan a. An khaw lung dawn thlen chuan an ni tlangval tuai tir, zawlbuk kai deuh chauh maina ral lu leh salu nena an khuan lawi lut tur chu An hlim tlang tak zet a ni. Kawtchhuah chuan Saihmingliana chuan bawhhla an cham vang vangin a zuam sual e tuk ram daia au ri re e, thlapa chaw lova ral lu an khuan a na e, kei chu e sak hming thang tan e, rimnampa mur len ka tlun e, han ti vang vangin Lalpa chuan Chei leh tunge ka pasal tha rawl ral a chhuak le? tiin upa te chuan melh kual a. Chutah zawng Tuaka chuan, Lalpa, i khuaah hian mi hrang val a rawn chhuak dawn a ni, a lo ti ve sup thung a. Lal chuan, Tlangaupa, va tlan la, khua nun zah ngai se, tunah hian ka khaw leilung rawn dai lut rawh se. Chhung tinin artui lo chhum bawk se la, Milu kha pu man dah zawh a, ka tualah mal chaw kan pe ang, tiin phur zet chuan a khi hui mai a. Tichuan le tlangau chuan in tin ten artui chhum theuh tur ti an au lauh lauhin nula te la an phur a, an lawmpa te mittlung tak nih tumin ar ke ziak te nen chuan an lo inbuatsaih ve sawk sawk a. Unau hmelhai velah khaw mipui ten meichher chhit la hun chiah lo mah se, meichher chhin Laltual chu an rawn pan hulh hulh mai a. Lalpa chuan, Ka nuna hun pawimawh ber a la ni tak ang a, Chemtei nu, ka tupa kha khawi maw keiman ka lo pawm ang e. Kan Sai Hmingliana hian a pa zia phawk fuh dawn tlat a ni. Ral hma che tla tur khan ka pasal tha thlah te nen an inrual deuh thaw tha nga kan rin chu an ti nuap nuap a. Sawiluai te chhungkua pawhin an fapa chu chhuang tak hian mipui kar atang chuan an lo melh ve vang vang a. Tichuan le Mualnuam pasal tha ral hrat tlangpianga lu chu sa lamah chuan tarin Lalin thu tlem a sawi zawh chuan Pumah milu chu an dah ta. A tuka ran lukim nena ai turin chhung tinte chuan inbuatsaih mup mup mai ni. Lalpa chuan Sai Hmingliana leh a thiante, a khawdai ngulte chu ko kim takin Lal inah chuan a ko va. An hmel an hmuh chuan a hlimin an inbeih dan te chu Lianhrima chu sawi tir a. A sawi zawh meuh chuan Lal chuan, E, tunah chuan pasal tha tia koh in ni tawh ang. Chutih rual erawh chuan i pa hi i ti thang tlawm ang tih erawh chu ka hlau khawp mai, a an ti charh charh a. Zawlbuk lam pawn an lo ngaichang ang cheu, zuk kai phawt mai teu khai, tiin a lai nopui chu an tlak pap a. Murlen khaw nula te run sangah chuan ti ti dang reng reng a leng lo. Sai Hmingliana chet ran zia leh insual thiam zia a huaisen thu ngawt mai chuan khua khat a ni. Chutih laiin Mualnuam Lal inah ve thung chuan Mualnuam Lalpa chuan tlangpianga naute chu rum zet hian a melh a. Dawi zep lutuk mai in hmel pawh ka hmu peih lo ve. Thla ding lama arsi lan hun kan nghak ang. Tlangpianga chhungte lu sun hnem turin khawi nge kal zai rel teng u, tiin a upa te nen chuan tlangpianga te in lam chu an pan ta. Murlen khaw chhung lam erawh chu hlimna vawr tawp chuan a tua mup mup a ni ber e. Murlen Lalpa chuan a upa min Thiaua hnenah chuan, Hei zet thi zawng ka hun tawn zawnga ka hlim ber tum ala ni awm e. Mualnuam Lalpa sawn ka ram valh chinah a pasal tha te la la hrawt tir a. Ti hi chuan ne ka pal zam mai mai chi ka nih loh zia a chiang tawng chu. Hei, tunah chuan ka khaw hmuh te pawh tawi tak tawh mai a. Vawiinni na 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 chu la min thai tak tak teh ngaw, tiin a khi deuh reng mai a. Mulen khua chu silai puak ri dur dur thawm leh sechal kiu ruai ruai ri te, vawk ngek rawng rawng thawm te hriat tur a awm a. Murlen tlangval te chuan Laltual rawn mawi tanin nula ho te lah an thuam famkim nen a nei nung deuh chhungkua te chuan an thla thum bel chu an rawn chawi chhuak a. In tin atangin artui chhum chu an paipawn bawk nen Laltualah chuan an hung tlar del dul mai ni. Upa Thiaua chuan, Ka rei maw a pui dawn e. Lalpa, khawi nge? Lei ka sang hi thawhsan meuhin i Laltual kan mawi veng e. Tlangaupa, ka feipui ngei mai kha min zu lak ta che, tiin an tir nghal a. Tichuan le Lalmua lam chu tukthuan ei kham hmasa te chuan rawn pan khawmin Sai Hmingliana te thian ho pawh Lal chuan a hrang deuh a din tirin an khawdai ngul Sawia, Tuaka, Thlahtea, Thasiama, Bulthanga te chu Puma milun dah chu lak tirin Laltual lai takah chuan an hung ta. Lal chuan Darkhuang chu vawi thum han khawng rihin, Tlangaupa, khawnge ka zupui ngei mai khan chawi chhuak la, lam kan thai ve teh ang, tiin Laltual lamah chuan a vei hel thla hah hah mai a. Chutia Lalpa feipui nena A tual lama sir sawn thla mipuiten an hmuh chuan an haw haw hluah hluah mai ni. Lal chuan zupui tuitling eng kuk mai chun lem khalin, Mau sep ka pal e, tukloh ram daiah huai ka chhuah e, ka feipui hi i lu ah tla rawh se, tiin a ral lu chu an chhun a. Chutah a feipui chu phawi lehin artui chhum chu hmet nawiin a ral lu ah chuan an phul leh a. A khawdai ngul ten ral lun lam kim vek hnu chuan Sai Hmingliana chu Lal chuan an ko chhuakin mipui thawm chu tha hem hem tak a ni. Mipui ho chuan mi hrangval Sai Hmingliana tiin a lo au dual dual a. Chutah Sai Hmingliana chuan silai chu van lam hawi zawng an kapin chumi hnuah artui chhum chu an hmet sawm a. Ka vei lamin malchaw ka pe a che. Lam thlang rap la, keiin lam chhak ka rap ang. I meithal chawi kha zawp se la, kei meithal chawi erawh chu i thin leh lungah tla rawh se, tiin an ral lu lak chu diriam takin chil an chhak a. Tichuan milun lam tlaiah chuan ran lu kim nen mipui ho chuan Laltuala ruai ropui tak chu an kil ta a ni. Sawia chuan a fapa chu thu tha lo fah mawlh mawlhin An khuain an chung en dan te chu chapo nana hmang lo tur leh tar chak lo zawk te chhawm dawl zel tur chuan a fuih a. Chutia a pa in thu tha fah mawlh mawlh lai chuan tlang au rawn lut in Sawia chuan a lo chiau au a. E khai, pawipang te awm ta nge ni? Tia chik zet chuan lo en in tlang au chuan, Awm lah lo ve. Lentlang khua atangin palai mikhual kan lalin a nei a. Sai Hmingliana hi Lalpain ka lal chhuat rawn mawi teh se a tih vang zawk a ni, an tih chuan Sawia chuan, A nih tak chu mawle, aw le Saia, lal in lam chuin pan phawt mai ta che, an tih chuan Sai Hmingliana leh Tlangau pawh lal in lam pan chuan an chhuak ta nal nal a. Lentlang mikhualte chuan pasal tha thlah te leh Sai Hmingliana chu lo entawn zak zakin an ngaihtuahna ah chuan an hmel hi an Lalpa beisei ang a ni dawn lo tih chu chiang a. A ruk tak chuan Thlahte leh Saia chu an sit deuh a ni. Murlen Lalpa chuan, Kan kohna chhan cheu chu hei, Lentlang Lalpa fanu chu chin hriat loin a bo daih mai a. An pasal tha Zacheua leh Rithanga leh Thangkunga ten an Lalpa beisei an pha chiah lo a ni awm e. Beiseina sang tak nen kan vang khuan rawn dai lut chu nia. Nangni hian in thei bik e ka tihna lam ni lovin eng chiah nge in an dawn tia in laka beiseina ka neih san em vanga Lentlang khaw lam pan tura ko in nia. Theihtawp chhuain in va tlawm ngai aniang chu, a lo ti tlang rawng a. Thlahte chuan, Lalpa, an pasal thate beidawn sanah chuan eng ual kan ang bik chuan ka ring lo va. Mahse, bei nge sei run dung tiin Lentlang khaw lam chu kan pan ve phawt mai niang chu, tih pah chuan Saihmingliana chuan thlek zauh a. Ani pawh chuan. Kei ve mai mai hian i pasal tha te hnung hi ka dawl zo meuh ang emaw? An tih chuan Lalpa chuan, E, i laka ka rinna ka hloh hma loh chu hmalam pan zel ang che, a lo ti khauh mai a. Tichuan Zingtian Boar lo khuang chuan mihrangval pahnih, Murlen khaw aiawha chhuak tur te chu kai thovin an mamawh tur engkim an peih fel hnu chuan Lentlang tlangval panga te nen chuan Lentlang khaw lam an pan ta nal nal a. Kawng tluan chuan an tawng tam lo hlawm khawp mai. Saia chuan engvanga an lal fanu chu bo nge nih chu hre lem lovin mak a ti ru kher mai. Pasal a um te nih chun ring deuh a. Lentlang tlangval Zaisela chuan, Kan lal fanu hi nula hmeltha leh pian nalh deuh mai nia. Khaw dang atanga rawn heltu pawh hi an awm ve nual a ni. Mahse, pasal neih zai reng rel lovin amah rawn heltute pawh hi a lo hawi duh der lo mai a. A bo dan hian khaw chunga ti ral muang lo hle tih pawh chiang a ni, an ti charh charh a. Thlahte chuan Zaisela chu lo be vatin, Engtiang a bo chiah nge maw ni le? An tih chuan Zaisela chuan, A thiante nen an thingphur kha an haw tur a pum nuam lo deuh, an thing lakna thlang maia a inthiar tur chu lo let tih reng a nei ta lo ni awm e, an ti a. Thlahte chuan, Mikhual in nei fo vanga, engkhua nge rubotute chu an rinhlelh deuh te in nei em? An ti leh chuan Zaisela chuan, Nia, mikhual hi chu kan nei ve deuh reng mai a. Mahse kan khaw tana chutiang ti duh tur awm chu han rin mai tur pawh kan hre lo a ni. Chuti lai tak chu nia hnu kan chhuina kawnga min dal tlat tu pawh an ti zui leh a. Tichuan khawkar kawngah zan hnih an riah leh chuan ni van lai zawl lai tak velin Lentlang khua chun lut a. Lentlang lal chuan lo chiau auin Lal fapa chuan thlahte hmel an hmuh chuan hlim sar hian a lo bia. Mahse, a kianga tlangval naupang tak, a hmel en ai mah a taksa mawi zet mai leh hmel pa hrak, ngaino bei tak mai leh lian tha zet zawt, ama tawk a chak ve thawkhat hle tur tlangval chu an thlek a. Thlahte chuan, Sawiluaia fa u zawk Saihmingliana nih hi, An tih chuan a Ralthankhuma chuan, Aw, a nih chu mawle, tiru lo lut ro khai, tiin Lal inchhungah chuan an lut ta. Lal inchhungah kil khata a kha tawk a lo inhnit leh hlap hlap thin Lalnu Chalthangi chuan, Ka chemtei chu a la dam chek ang chu maw? Awi, ka duh thei lo, an ti leh ngawt thin a. Lal chuan, E, Chali, a tawk viau a ni. A chungah khua nun zah ngai anga khual pasal tha te beiseina ti dai tur chuan thawm lo chhuah tei vet lo teh. Khumpui lamah lo va phei nghe nghe la chang, an ti khur khur a. Lal chuan thil awmzia leh a bo tan dan te chu chip chiar taka an sawiin a sawi zawh chuan zanriah kil a hun ta der mai a. Thlahte chuan, Engpawh ni se Lalpa, theihtawp kan han chhuah ve phawt mai nge? Chutih rual erawh chuan i pasal tha te hian min zui a rem dawn lo va, a chhan chu i khuaah hian a ruk a phatsantu che pawh an awm mial thei a. I fanu hian hmel duh a lo nei thei bawk a. Chu lovah he thil hi ni sawm chuang zet in bawh zui hnu pawha beiseina aia beidawnna in hmuh tam zawk avang hian i khua hre chiangtute thil tih a ni thei bawk a. A rang lama bawh zui a ngaih avangin naktuk var ṭianah kan chhuak ang a, kan lo let leh hma loh chu lo chiai lo turin ka ngen duh che a ni. Ka sawi tak ang khan i pasal ṭha te hmel hmai hmu tawh khual in tawng ve nual tawhin ka ring a, chuvang chuan in lo tel ve hi rem lo. I tlangval rintlak deuh pangaiin min zui se tawk mai. I khawchheh vel khua zawng zawng hi kan fang chhuak ang a, hun erawh chu duh deuh ang. Kan thang chhunga mur len lam ralkai chin khual in neih chuan. Kan dam that thu hi in lo hrilh dawn nia, an ti dap dap a. Lal chuan beiseina thar nei tih hriat zet hian, E, a that nasat chu. Chutih rual erawh chuan ka pasal tha te hi hnuai en lo hram turin ka duh cheu a ni. Thangkunga lah khuan beidawn a tum lo nasa mai a. Nimin piah lawk khan chhim lam ram thut mual te hrut turin a in ah chhuah leh tak kha a lo ti charh charh a. Zingkhua var chuan mihrang val pasarih te chuan Lal fanu thingphurna hmun chu an thleng a. Chutah hnuchhui harsa khawpin hnu hma lah chu lo pe un mai nen thlah te chuan Ngawi teh Saia, hmar lam khua fang tura ke kan pen mai ngai ni. Heta tanga kan rinzawn mai zawngin eng kan ang hauh lovang, tiin Pherpui khaw lam pan chuan an kal ta. Lentlang Lal fanu hmeltha Thangzuali chuan a hma Halkha Lalpa Panglinga chu melh kal chung hian, Ka pu, khawngaihin kan khuaah min hruai haw leh rawh, tiin a lo ngen mawlh mawlh a. Darhawi Lalpa chuan, I ka kha chip mai rawh, Lusei ho khan ka chipuite salah an man a, Hreawm tam tak tuarin kum kha leh chen hun an lo hmang tawh. Kei Lal Pianglinga hian nang Lusei Lal fanu hi chi thlah nan ka hmang dawn che a ni. An tih chuan a nupui chu lo ner sawkin, Ka rei, chuti zawng chuan maw? He Lusei falu bawk nena pasal inṭawm hi ka duh nek lo ve. Khawi nge i pasal tha zatin thawnga tlawng awl a awm tak kha mawle? An inkhumpui chu min kaipui ve mai teh se. Nang a lo inrawlhna tur awm lo. He sal nula lakah hian i kut i thaw a nih vaih chuan chhawl keu a thin a dam hlek lovang, tiin Lalpa chu an vau nghal a. Chhawl keua hi an khawdai ngul niin a thei ber pawh a ni a. Lal hian a thin butut zia leh pawisak a neih loh zia hriain a nupui nuṭa lo ni kher nen, chuvanga Lentlang Lal fanu lakah pawh hian awm hlei ta lo a ni. Chuvang tak chuan Lalnu hian an sal Lusei Lal fanu hmel tha chu thikin a thlah thlam duh reng reng lo mai a. Chutia Lal fanu ber chin hriat lo bo ta chu Lentlang khaw chhe vel khua fang chhuak turin pheikhai an chhep rem a. Pherpui khawdai an thlen chuan an piah lawkah feh kal haw hei ha dap dap te chu an hre phak a. Thlahte chuan. Engpawh ni se, tihian khua kan lut rawi ang a, silai fung chelh theuh kan ni bawk a, kan fimkhur tlan a ngai ang. Lal in kan pan phawt ang a, khawmi leh sa te lakah a zawl dawh zawngin tawngka kan chhak hram hram dawn nia. Kan thlan te dai tawng chu maw? An tih chuan midang chu an lo bu nghat nghat a. Pherpui Lalpa chuan a lei ka sang atang chuan khualval a naupang tak, pasal tha hmel pawh pu lem lo. Mahse belhchiana taksa phiar mawi tak te chu a hmuh hmai lo chiang khawp mai. Saihmingliana chuan a pa thusawi hre chhuakin a hringtunu Saizampui khua leh tui a nih thu te, Pherpui Lalpa chu a pu a nih thu te a hre chhuak a. Thlahte chuan, Saia a kaw tawpah chauh i insawi dawn nia. I pu lalna khua a ni tih chu i beng hriat tluk zet a i hriat ka ring a. Pherpui khua hian pasal tha ralhrat khawkheng tam tak an kawl tih kha i hre bawk dawn nia, a lo ti charh charh a. Tichuan Lal tual thleng chhovin Lal in a luh chu an dil a. Lal chuan, Kha, kan lusei khual te chu in va rawn thawk rip vel e. Ralthuam famkim nena ka khaw lei lung in rawn dai luh tak mai. Khawi Lal tui tlan nge maw in nih reng reng a? An ti dam dap a, Thlahte chuan, Lalpa, Lentlang khawmi leh sa te kan ni e. I khuaah hian zan khat lek min mikhual turin i khawngaihna kan dil a ni. An tih chuan Lal chuan, A ni tak maw, lo lut ro, tiin Lal inchhung lamah chuan an lut tlang ta. Thunhmun ten remfel hnu chuan Pherpui Lalpa chuan, Tlangaupa, ka khual tha te hi khawi nge? Ka thla thum bel kha han chawp teh le. An tih chuan tlangau chu rang fahran hian Lalpa Rappui chungsanga zu bel chu chawi thlain mikhual ho hmaah chuan an chhawp a. Chutah Lal chuan, A eng thu leh hla nge ka khua te'n rawn kai tak le? Tian melh kual dan dan chuan thlahte chuan, A, Lalpa, thla bul lam lo lan hun awm velah khan mikhual in nei mial lo maw? Tian zawt tawngin Lal chuan, E, neih awm pawh ka va hre lo em? Hrangvungi pa, mikhual kan neih te hre mial lo maw? Nang mawng zanga? An tih chuan khawnbawl upa Hranga chuan, Lalpa, kan neih awm pawh ka hre hauh lo mai. Chutih rual erawh chuan Neihzar khaw kawng ṭuma i fapa Saizama te sahliam umin pawi pasal ṭha rual an hmuh thu chu an sawi a. An ti dap dap chuan Lal chuan, Nia, kha zawng kha ni mai, ka ram valh chin rawn dai awm a kan hriat chu. Kan khaw boruak in mun dan leh thli tlehna lamah hian ka beng hriatna te hi a hawi mah mah zawk a. Ka khual chhawn te ber lain mikhual kan neih thun hriat loh chuan han sawi vak tur kan va nei lo ve. An ti an ti leh charh charh chuan Lalnu tap lama lo thu ngawi reng chuan thlahte kianga thu tlangval naupang tak leh taksa lian zet mai, hmel pa tak mai chu lo melh zak zakin a fanu Saizampui hmel chu hre chhuak a, a ngaihtuahna chu lo kal thui ve em em ringawt mai ni. Thlahte chuan, A nih tak chu mawle, Lalpa, han sawi tlang ta rawng mai la. Pawi ho nena inremna saui kan tan hnu khan Leido nei lovin kum kha leh chen muang leiah mawng kan hung a. Tunah ti hian kan lal fanu khuang cher bo leh hmiah mai hi a mak kan tiin a hnu kan chhui lah chuan chhui zui tur awm hlek lovin kan hloh zui ta si a. Kan lal fanu chu a la dam ring tlat an awm rualin a thih tawh ring pawh an awm a. Chuvang chuan kan khaw boruak chu tha lovin ti hian beiseina tlem te nen kan rawn ar kawh chhuah tawp mai ni. An ti a. Lal chu ka deuh ho chung chuan lo dakin, Lentlang lal fanu hmeltha bo i ti lo? Awi a va harsa deuh vel e. Kan khaw pasal tha te hian Lentlang lal fanu hmelthat thu hi an sawi nasa thin khawp a. Ka che mi nen pawh khan in anna lai tak pawn nei a. Puiin ngaihna apianga ka tlan chhe lovang. Ka pasal tha dang lo a leh rel liana te pawh hrilh hriat an ngai nih chu. An tih chuan thlahte chuan, Lalpa, tu hnenah mah sawi lo turin kan duh che a ni. Mahni khaw tana feh chhuak ve meuh kut bengah mahni khaw leilung kan rah leh chuan khaw eng pawh kan hmu ngam tawh dawn em ni? A thi nge dam tih pawh hriat a ni si lo va. Tihian Lentlang khaw chheh vel khua te hi dap chhuah vek tha kan hriat avangin i vang khuaah bul kan rawn tan a ni. An tih chuan Lal chuan, A nih tak chu mawle, Leitlang leh Murlen lam te in hrut tawh em anga, han rin zawn ngawt mai chu Leido khaw hnih kar cheng mai nia lawm le, an ti a. Thlahte chuan, Engpawh ni se Lalpa, tha taka min lo dawn sawn avangin kan lawm e. Leitlang leh Murlen lam pawh kan hrut tawh a, An tih chuan Lal chuan, A nih chuan ka che mi dam tha meuh maw? Kan inthlah dan lah kha kha ti kha ni nuaih mai sia, fate pawn kawi ve duah tawh lawng maw? An ti a. Thlahte chuan, A, Lalpa, chu lam chu ka hre hauh lo mai. An dam tha turah ngai ang. An tih chuan Lal chuan, E, ni e, khua nuna hual him zel turah ngai ila. Nangni pawh hei zanin chu kan zawlbuk in mawi dawn a, i naute ho lan tawr a thain ka khawbuan chak han ter pha tur thaw thang an ni vek mai a, a tih lai chuan Hranghreuha chuan, Kan khual tha te hi en ai hian an fei zekin ka ring. Bel liana lakah khan fimkhur ula, khual val hi dim teh vak lo a nia, tiin an nui vur vur a. Thlahte leh tlangval pahnih chu lal inah thlengin Saia leh midangte chu khawnbawl inah leh upa dang inah chuan an insem darh a. Saia te kal hnu lawk chuan lalnu chuan thlahte chu lo be vatin, Awi, kha tlangval hmeltha leh lian zet mai kha, tunge hming, tunge nu leh pa? Ti an zawh thut takah chuan thlahte pawh an hawi buai deuh a. Ngun zetin thlahte chezia chu tlangau chen chuan lo thlirin a tawng chhuah hun chun nghak a ran mai sia. Lalnu chuan chutia thlahte mitmeng danglam ta leh a chezia hai rual lova danglam ta chu man thiamin aw dam dap hian Lentlang pasal tha, khawkhat Lalnu zawhna chu i zah sakin i ngai pawimawh dawn lawm ni? A'n tih leh takah zawng Thlahte chuan ti hian a sawi ta. Kha tlangval a naupang tak, hlauhna pianpui ve lo, Zawlbuk kai tir a nih laia huaisen taka Leizo khaw pasal tha ni thin, tuna mual nuam a cheng ta, tlang pianga khual thang hat khawp pasal tha lu khaitu kha Saihmingliana i tupa ni e, a'n ti khawl mai a. Lal in chu reh dukin, Lalnu, i fanu erawh chu ral kutah boralin pial ral a lawi tawh a. Kan awm bo hlanin pawi ralin kan khua mur len chu rawn beiin, i fanu Lal fanu hmeltha Saizampui leh Sawiluainu chu an that a ni. Tunah chuan i tupa che vel hi pial ral atangin a lo thlir reng tawh zawk ang. Khang hun lai zawng zawng khan in malsawmna dawng turin i fanu kha a lung a leng thei em em a, in hming a lam a lam thin asin. Chung hun lai chuan rawl thar chhuak mai ka la nia. Ral um tura ke ka pen lai khan Zawlbuk bawhbel pawh ka bawh liam hman em lo va. I tupa kha malsawmna tinreng ten hualin an hual him zel ang. Mi bik a ni. I tupa khan a nu thlan hi a tlawh fo va. Rawl thar chhuak hlim hlawl a nih lai te khan a nu thlanah chuan a riak fo thin. Khang hun lai zawng zawng a zawlbuk kai rual a nih hunah a chak ber chu inkhaw lam hawi a cheng rang chawi hi ni. Mahse hun leh ni te an liam ve hret hretin a pa hian thu tha tinreng fain in intawn leh hun tur thlengin a hrilh thin a. In chungah hian phuba la lova, hmangaih tur cheuhin a hrilh thin a ni. Tichuan U Sawiluai hova pawi khua runin i fanu thattute lu pawh phanpui kungah kan khai asin. Khang hun lai khan Sai Hmingliana hi se en rual lek a la ni a. Tunah chuan pasal tha huaisen hlauh nei lo a lo ni ta ni. An tih chuan Lalnu chu ṭhingṭhi hnawk mai a. A mit atang chuan mittui rawn chhuak zawih zawihin, Ka rei maw, ka mang chhia zawng zawng te kha a takin a lo thleng reng a nih chu, a rawn ti ta mai a. Chutah rawn dak chhuakin, Tlangaupa, ka tupa chu ka kiangah rawn hruai teh le, an tih chuan tlangau pawh kal nghalin reilo teah chuan Lalin leihka chu rawn ri riap riap a. Chu veleh Lalnu chu tho nghalin Sai Hminglian a rawn lut chu kuah thlawp mai. Ka tupa, i hmel hi ka lakah hian a mikhual lo asin. Enmah teh Chemtei pa, i tupa hi a nu ang chiah chiah a ni, tian kuah vawng vawngin. Taite, ka tupa, kan malsawmna dawng tur hian i va thang rei ngai ve le. Khuanu duhsakna awm zawng zawng chang zel ang che. I nu leh pa te laka kan rorel dan kha Min ngaidam ang che aw, a ti mawlh mawlh mai a. Chutah Lal pawh chuan mittui tla pur chung hian, Ka tupa, tih zawng sawiin an thlek vang vang a. A darah chuan an beng thak thakin Saia chuan, Nia, tunah chuan engkim a danglam tawh a, ka lakah tihsualin nei lo ve. Hlim takin hun i hmang ang u khai. A lo ti vei khuk chuan Lalnu chuan thlah te chuan en leiin, Khawiah nge ka fapa Saingura chu? a'n ti leh a. Thlah te chuan, Ani pawn huaisen takin a ral a lo danna lamah a che sual ta a ni. Lalnu hun kal tawh chu lei leh vana mite hian herhliam pui se, hmalam hun hi i thlir zawk ang u khai. Khuanu remruat hi thlak danglam thei ni lo ve. Engpawh ni se Saia thlen in kan inthleng leh mai ngai ni. Zanriah kil te pawh hun mai dawn e. Khawi nge kan zuk ṭin ange? Ti teh tlangau pa min va kawh hmuh lawk mai ta che, tiin an inzui chhuak ta. Sai Hmingliana chuan Lalpa lam chuan hawiin, Ka pu, kan lo kal chhan hi i khaw mite hian an hre tur a ni lo. A chhan chu Lentlang Lalfanu kan zawnna kawngah hian Lusei hnam phiar u duh tun awm mial mai thei a, i tupa ka ni erawh hi chu i kut a awm se. Kan khua, Murlen khua hian buaina leh harsatna kan tawk nasa em em a. Mualnuam khua sawn a ruk a ral a chet thawn tum ngei dawn a. A chhan chu an pasal tha lu ka khai vang a ni. Loh thei lohna in min nang ching a, ka invenhim nana ka beih let a tul ta si a. A vannei zawkah ka tang a ni, a ti fel fak mai a. Lal chuan chutia pasaltha khual kai pha chin ngat a tupain an hneh mai chu chhuang rilru tak chung hian, E khai, ka tupa, i lo let leh hunah thil tihsak tur che ka nei ania, a tih lai chuan Lalnu chu rawn let lein, Ni lo ve, ka tupa hi ka pasaltha ten an veng him tlat tur a ni. A kiangah ka pasaltha te paw'n kal ve ang. An lo kal chhan chu eng pawh ni se, ka pasal tha ten i kaihza hi in veng dawn a ni, a lo ti fel hmiah mai a. Awle, thenkhatna tan chuan khati chinah khan kan duh tawk ang a, hun kan neih dan a zirin sei deuh zawka a then hi dah kan tum dawn nia.